Kumsaka zakwa samgwa pasare samul patla nisom ni palinin khovel reom swalve durin kanu ruatile kapa kimatein kara kalau pianga kapian ni hian khovel hian zangai na re anei lo ti lo relok ni lang chuan kanu pom chunga tang khan kalau chuak lo tur kapa chu mi vel tak tai matak kale zaidom tak ania wandoi tlak takin zuwa in thina mi fel le zaidom tak ni si khang zuwa rui to chuanin nopui fanau te rikra pa kutlak ching ani thung kanu soidanin itet lai hian minom chok tu thurche anom silawa pochung chin thingte kapura tuite kachoya ka in suboka ipa na thok bang tlai lo ho hun turi kalo phurem em thin ati ajan chu rui chungin alo ho thina alo ho tlen chuanin thinrim na turli ajong thina note keima te hi tha che atuma kutte min thlak thina ti in min thil fo thin chu tiang re renga chhungkua kan kho saka wang chuanin kanu po chuanin atin reng tabik lo ninge turani kumkhat mi chau kalani lain kapa nen chuan min tlan santa ani hei hi ka Fahrah nun reom tak loin tran chhona chu alo ni ta ani ti chuan zu rui tareng chuan note keima minom hlei thei bok si lawa kanu ngain zuain sa zual sau bok si kadam kha chuak zo don lo ngia la an hria ta wangin kapa apa kapu le pi te chuan keinin kan loen kolange ti in kapa la ka tang chuan min la rang ta a hei hi kanu le pa ne na kanin thin ram dan bul chu ani kumkhat mi chau kalani wangin note kala zong sia nu note nei turom silawa kapi hian in gor khali bong note chu atlabi in ala thina ti chuan gor khali bong note chuan minen kolta ani hunaliama kum te aveya kapa lungleng om hlei thei lo chuan kapule pi te bula chuanin kanu phui hi hruai le thurin ka kal done buanga hi in kuta om se anu ka han zonga karon hruai ho don ti in kanu zong tur chuan kal atum ta a kanu te khwa le kan khwa hi state ran dai in hlat tak ani wangin in kalpo zum sungte har sa e mani ti chuan kumni kani in kapa po chuanin kanu zong turin le hruai le tura in soin lataka min kal san vele ta ani ti chuan ke chunu le pa nei lovin pi le pu te kianga chuan an fapa ang main ka khosa ve ta a kan khosa ka har sa sia kumalo veya school kal rual kalo ni ve ta a primary school ate kalu chau ve tana uniform mu malpo ka nei ve thei lova phei khok thapa ngai po puntur ka nei ve ngai lo ke jung pui zon pop mi pai to te mi bun du to lo te chu ka form khoma ka bun mai zel kumtam a ve to nu po chuan kanu le pa chin re reng kan la hre thei lova khang lai chuan mobile phone te ala om ve si lova du tua in biak po zung thei ala ni box si lo thian kom rual pol nga
ka zir to po chuan kanu le pa chin reng kha hriat tur ala om lo Fahrah nu le pa nei lo chuan ka om chun zom ta ze la kanu hi engang mel pu nge ka pa hi engang mel pu nge annih ti po suang tua dan po ka thiam lo tun lai angin tlalak ala om ve si lova thenom khoveng te le ka pi le pu te chu kanu le pa te an lan dan an pian phung te ka zo thina ipa chu sang lam ngô vin ven mel thapa ngai tak ani a inu po no mel tha tak leithling tak mi te duron ani thine ti in min hril thina chutia min hril dan zong chu kanu le pa te pian phung le an tlan dan tur om anga ka hriat thei chin chu ani ri si ka ngai thin em a nu pa tia ko tur te kha ka momo ve em train skula nu le pa te hruai tur an tia piangin ka buai ta fowa Father's Day te Mother's Day te heng ni poimo bi ka te hianin ka ngai zual thin ka nu le pa ngain ka tap ta fo maya pola lo sang ze la mamo alo tam chho ze la ka pi le pu la tarlam panin an chak lo tul si a na an thok mu mal thei to si lova ma ni in ngai to chapin school kalangai chhota a nu le pa nei ta lo na chu strong angai thin khop mai kar khata ni te school cholin ka in lo pa thina mausa ten ka in lo a phaya om kan ni wangin rel kong kan nei ema rel kong sam ten ni retin kan in lo thin cubic lung te po ka thiar ve lop thina ni te in lo in abak zong chu school kalnan ka mang thin ka lo chuan in uniform te lekha te pen te ka momo zual pui leinan ka mang thin kan lo pa chho zela thian de zinga Fahrah ni wanga mu sit na te deu na te le mu sit na te nam tok chawa ma se kong dik lo zo ka tum ngai lo Sunday school ate ka kal kim ve thina ko ran ka bel thak thina lui te thil zuk le muam vel ka tingai lo hrim khotla nga te po nun chang thalo man te Sunday school ate po nun chang tha lo man te kal kim lo man te kala zia bok ma se tum khat chu hriom ti deuh mai kaneya Sunday school khom pui kan nei dawnna chang te ka zir thiam ve fika hla te ka zir thiam ve fika ma se kal dawna kalman donation tur ka nei ve ta si lawa thom no hak tur ka nei bop lo nen motora thian te in hlang chu ka va en ve ringa an kal chua tlengin thian te chu ka va tla aril runa teuin ka hole ta ani hriom ti ngoi chang ka vanga thin em kanu le pa chin hria zui tur a om to bok si lo ka school monthly fees min tum sak thei tur kan chung te bula te ka om kwal ta zela a changin kan ni te bula te a changin pate te bula te ka om kwal thina a rul thok puin ti puin ka school monthly fees te ka le khabu tur te ka momuang te min ti sak thei tur pia nena ka om kwal ta zak mai ani kumsari nuwa po kanu le pa chin hria zui tur om tak lo awang chuan ka pa u nau te
ka pate te ho chuanin in mukhomin rawn rela kapa zong turakal an relani kanom na hi Assam Bethil khua ania Mizoram Aizawl lama kanu tlan zong turakal ania kanu tlan kau ho turakal kha kumsari nuwa po lo la holo wang chuan kapate te ho chu kapa zong turin Aizawl lam kal an rel ta a ti chuanin an han kal tange ya ma se lo chamin an lo ho le a eng ma a om na chin le a chin chui dan tur kong po an re thiam thei lawa tun ma lo han om to na te kanu te khwa te ti chuanin an va zot khwa la ma se a chin eng ma rebel chuang lo chuan lo chamin an lo ho le ta ani chutiang sel chuan kum som a vei nu po chuan a chin riat ala ni zui tak lo wang chuan thok ni nan an u nau te chuanin zong le turin ro an re thale a Mizorama chuanin a thok ni nan o u nau te kapate te chuanin kapa an u nau pa zong tur chuanin rawan re le a mi tum hian kapate te pathum chu Mizoram lama kapa zong turin am fe chuak le ta a ma se hemi tum po hianin eng ma thulom om lam ron hon turan nei chuang lo lo chambo chuan an ron ho le a tun tum chu a u nau te kapate te kani te le kapi le pu te po an be dong ta deuh anyang alung hi kan phun to mai do na monyang le ti in ngai tu na ten siama alung han phun mai tu chu ka thinlung hianin kanu le pa hi thito anga apom thei tlat lo kapi le pu bula te chuan phagang to tok hian ka soi ve a ka pate te bula te chuanin kanu le pa te hi an thi ti hi ka thinlung hian ala pom thei lawa eng tin tin emo pathian in rem min ro sakanga kan la in mu nge hi ka be sei tlat ani ke po tlangwal ve chep tua kalau lian dewanga kalau puitling dewanga lekha te kalau jir chuakanga annih zong tur hian kalakal nge yanga kala zong mu nge yang alung hi chu ila phun lawang u ti in kadil ve loma ti chuanin ni e aruang kan mu te ni lo chuanin alung phun got thi chu a fu ber om lo ve ti in alung phun em chu an thul le ta a ti chuanin katung traina te ka dir thina pathian hna hianin voitam trap zoi soi chung hianin katung trai thina lalpa kanu le pa hi an ladamani chuan an fa pa hi eng tin nge ka om ti te hi min ngai tua ve ngai lo mi khongai in an fa pa hi kaladama kama mo ni ti hi riat tir la an thin lunga nangman na thok la khongai takin kanu le pa te hi ron fuai le ro ti in kadil trin ma se katung trai na chu chan ni lo ang mai hian ka thre thin ma se ka be dong du lo pathian hne na chuan lalpa lo thita ila vanrama khianin kanu tunge ni ti po ka hre thei do nem ni kapa tunge ni ti po ka hre thei do nem ni khovela voi khat tal ing ang mian pu nge an ni ti po ka hriat thei nan voi khat tal minin mu tir ro ti in ka dil thin khovela an mel lan dan
an hmel voi katal ka hmulo chuang van rama pawh khian tu tingi kanu le pa te hi an hmel ka hriat theih hi ka ring lo thin chu wang chuan pathian hna ka dila ka bei dong du lo kan lain hmu hi ka ring tlat ani ka bei sei tlat boka zon chuak ngei ka tum bawk du tok le photanga hian story hi kan ron chun zom le zelanga kanu le pa te nena kanin zon hmu tan te kanin ton le dan te ka zon chunga ka har satna pal tlan zong zong te kan la ron sai chho zel dona khongai takin ngai thla tu ten kan channel te min lo lut saka min lo like saka min lo comment saka khongai taka min lo subscribe sak turin ngai thla tu te in khongai na kan ron di la ni e kan lo me